Ka thawnthu chhiar te hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a, thawnthu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah zel ka tum ang. Khuanu Samsuih a ziaktu Zochhumpuii pa a chhunzawmna. Mualpui khua Sailo Lal Seipuia Mualpui khuaah chuan Sailo Lal Seipuia leh a upate chu an thukhawm tal tal a, tlangaupain zu an sem dan dan a, Upa ho chuan, E, Lalpa zu chu a va thlum tha ve le, an ti a. Eng eng emaw sawiin an titi nak nak a. Upa pakhat chuan, Lalpa, i fapa Dorawta chanchin hi kan hre lo hle mai a, eng nge maw a khua leh tuite nen an an tak le? Khaw te reuh te in 30 vel lek an ni a, Lal khaw lian deuh te hian an lo runin an lo ti chimit em lovang chu, a han ti a. Upa dang pawh chuan, An thlang tla hi an kal thui hle aniang, kan pasal tha ramvak ho lah hian an hnu hma leh an awmna chin hi an hre lo hle mai a, a han ti ve a. An lalnu chuan, Kan lalpa hi lawm maw le? Dorawta kha a duat lo riau a, ka khaw hnaiah pawh awm suh, mi pawh rawn pur suh ang che, a ti a. Dorawta lah hi mi tumru leh luhlul tak a lo ni si a, khu ah khu ah khu a khu ah a kal ta mai alawm. Ka ngaihtuah viau a ni, a dam te pawh hi a la dam ange maw? a rawn ti a. Lalpa Seipuia chu a inngaihtuah roh roh mai a. Ni e, Dorawta kha ka lo tawngkhumna deuh a ni. Upa, engtin nge ni dawn le? Amah zuk zawng hmu turin kan intir dawn em ni ang? Engtia han tih chi nge ni ang le? a han ti a. An han ngaihtuah ho vang vang a. Upa pakhat chuan, Kan pasal tha Lawta leh Khupa hi Lawta leh Khupa hi zawng turin kan tir mai dawn em ni? Lawta leh Khupa hian silai an nei ve ve a, tlangval pahnihin zui bawk se la, an ti a. Seipuia upa Seipuia upa zinga a naupang ber Pu Zika chuan, E Lalpa kei pawh ka kal ve ange, an kalna hnu awm chu kan pasal tha ten an chhui thiam ang, chhungkaw 30 lai kalna hnu chu chhui a har lovang, kalna nuam deuh zelah an kal ngei ang, an thingthel te pawh kan hmu ngei ang. Tlangvalin hleiin thingte pawh an han sat ngei ang a, an hnuchhui dan chu a awm ang, a han ti a. Lalpa chuan, E, a ni dawn tak, tlangval pahnihin buhfai phur se, kawng a lo hlat tak viau thulah thulah buhfai ken tam chu a tha ang, a ti a. Tichuan, Dorawta zuk tlawh chhuah chu an ti thlu ta a. Upa Zika hovin Dorawta khua an zawng. Upa Zika hovin tlangval pali nen Dorawta zawng tur chuan an chhuak ta a. Lawta leh Khupa chuan silai an keng ve ve a, chhungkaw 30 kalna hnu chu a lo rei deuh tawh mah lo rei deuh tawh mah se Lawta leh Khupa chuan an hre thei zel a. Luipui an kan thla zing hle mai a, a tawp a tawpah chuan khaw pakhat an han hmu ta hlawl mai a, in 200 khua zet a lo ni a, khawdai an han thlen chuan mipa naupang Thingṭang lo fawm an han hmu a, Upa Zika chuan, Taite, he khaw hming hi enge ni? tiin a han zawt a. Mipa naupang chuan, Thialzawl khua, a ti a. A nih, in Lalpa hming enge ni? tiin Upa Zika chuan an zawt leh a. Mipa naupang chuan, Kan Lalpa chu Dorawta a ni, a ti a. Upa Zika te ho chu an thaw huai a, an tum ram an thleng dawn ta. Upa Zika chuan, Taite, kan lawm e, a ti a, khuaah chuan an lut ta a. Lalin lam an pan ding nghal a, Upa Zika chuan, Dorawta chuan khua lo neih len hi le, a ti a. Lalina an han lut chu Lalpa Dorawta, a pa bual Upa Buallinga leh Pang Upa leh Tlang Tlangaupa an lo awm a. Chutia Upa Zika leh a naute pali Lalin a an rawn lut chu Dorawta leh Upa Buallinga chu an lo phawk nasa mai a. Dorawta chuan, Eheu, Upa Zik, engthlin nge he lam lamah rawn chhem che u? E, Lawta te Khupa te pawh khawnge inchibei teh ang u, a lo ti a. An han inchibei a, Lalpa Dorawta chuan, Tlangaupa ka belpui khi han kuai that teh, hei khual tha an nih hi, an tuite a hal ange, a ti a. Tlangaupa chuan phur fein zu han sawr a, a han sem dan dan a, Lalpa zu chu a lo thlum tha nasa mai a. Upa Zika chuan Lal in chu han thlir kual a, Dorawta buhzem chu a lo lian hle mai a, phur 300 vel tur zem zet a lo ni a. Upa Zika chuan, E, Dorawt buh i va ngah ve? a ti a, Dorawta chu a nui huah huah a. E, Tlangaupa, tlangval pathum vel han sawm lah, ka vawkpa khu han talh teh u. Zanin chu hetah chaw kan ei tlang ang chu. Upa Bualing, lo kal teh, ka vawkpa te i han en teh ang. Khawi ber nge kan talh dawn? a ti a. Pawna an han chhuak chu Lalpa chuan, Upa, Kan sawi kan sawi lawk tawh angin hei khual tha kan thleng a, kan nula leh tlangval te an thawmhnaw tha tha inbel reh leh rawh se. Nu ho pawh inchei fai se, tumah pawr tak leh tawp takin an awm tur a ni lo. Zan inah mihrang lam kha kan entir ang. Kan silai te kha mikhual tumah entir loh tur. Silai nei ho erawh chuan a chang changin an lam laiin an kap dum dum mai tur a ni. Kan chai hunah nula hmeltha deuh deuh ho khan Upa Zika leh a mihruaite hi han pawt chhuak se an lampui dawn nia, i hriat thiam vek kha, han vir vat vat teh, a ti a. Tlangval pali tlangau pain a rawn hruai a rawn hruai a, Lalpa vawk chu an talh a, an han puah vat vat a, chawchhum pawl an awm bawk a, Dorawta chuan, Upa Zik, ka nu te, ka pa te, ka unau te an dam em? a han ti a, Upa Zika chuan, An dam e, hei kan lo kal chhan pawh i nu leh pain an ngaihtuah che a, in chanchin hre turin min rawn tir a ni. Takana Lalnu Sawmveli pawh ka la chibei lo che. Khawi maw inchibei ang, hei Doruata hian a lo thlang thiam hle mai che, Lalnu Lalnu ni awm reng i lo nih hi, a ti a. Sawmveli pawh a lo nui ve har har a. Chuti em ni Pu Zik? a ti a, an nui ham ham a. Zanriah te an han ei kham chuan an han thu muang a, thla pawh a lo chhuak ta a, a eng nuam hle mai a. Mikhual lawm nan Thialzawl nula tlangval an lam. An lalpa Doruata chuan, E, tlangau pa, nula tlangval kha hei, kan mikhual ho lawm nan lo lam teh se, khual than nih hi, a han ti a. Upa Zika leh a hote chu an lawm khawp mai a, tlangau a rawn au ta a, Nula tlangval te kha lam turin lo chhuak rawh u, lalpa tualah lam tur a ni, a rawn ti a. Chutah nula leh tlangval an rawn chhuak ta sung sung mai a, silai leh fei an rawn lek ther huang huang mai a, darmang leh darbu, khuang leh seki leh Darkhuang nen mi hrang lam an han entir ta mai chu hmuhnawm an ti ngei mai. Nula leh tlangval a inkar thlakin an awm a, nula ho lah an thawmhnaw tha nen an han lam chu an uar thiam si. Upa Zika chuan a rilruin, Eheu! Dorawta khua te chuan silai an lo va ngah ve, a ti a. Nula ho lah chu an hmel a tha nasa mai si a, a ti a. Dorawta chuan Hlupui kha a lo Hlupui kha lo kal teh se, hei kan mikhual ho hi Mau theiin zu han sem teh, nang lo fatu teh, a ti a. Hlupui hi a lian zeih zawiin a hmel tha si. Upa Zika leh a ṭhuihruai te chuan mit tla dawnin an lo en a. Zan thla engah chuan a lang paw phak mai a, a sam hniar siau mai chu thlifimin a len che siau siau a. A han nui te chu a ha a var nalh bawk a, a lang var siau mai a. Chutah nula tlangval ho chuan, Chai ang aw, an han ti a. An han inkaihkuah a, an su dup dup mai a. A khat tawkin darkhuangin Tulul, Tulul a darkhuang khan a rawn ti a. Chutah nula hmeltha hovin mikhual ho chu lampui an rawn pawt a, Upa Zika chu hlupuiin a rawn pawt a. Ka pu ka bulah lo lam rawh, a ti a. Hlupui chuan a rawn kuah a, a han chai chu nuam a ti ngei an ti ngei mai. Upa Zika chuan hlupui chu a han en thin, hmeltha ti em em mai a. Nula, kan vanglaia inrual lo, kan vanglai a inrual lo chu a va han pawi ve, a ti a. Dupui chuan, Ka pu, i la tha lai lutuk. Tunah dupui nei lo la chu ka han um haw nghal mai tur che hi a nia. I la tha reng tih hriang che, hlim takin a han ti a. Upa Zika pawh a hlim hle niang. Hei bak hi an pial ral pawh a nuam chuang lo vang, a ti a, an hlim tlang hle a ni. Heng mikhual ho an cham chhung hian nula ho hian an thawmhnaw tha tha an inbel a, an feh kal tur pawh in thawmhnaw tha an ha chhuak a, daiah hnathawh kawrin an thlak a, an lo hawnin daiah an hnathawh kawr chu an kawr tha leh puan thain an thlak leh a. Hetia an tih thin hi an lalpa thupek a ni a, thenawm lalten a khua mite an zahna tur atan a tih a ni. Chu lovah nula tlangval nu leh pa te pawh inbuala intifai ngun turin a hrilh a, min hmu tur phei chuan rawn intifai phawt zel ang che u a ti a. Hei vang hian a khua leh tuite hian intihfai an peih hle a ni. An cham chhung hian Upa Zika hi Hlupui te inah a leng zing hle a, Hlupui hmel anga tha hi tumah ka la hmu lo, kan Lalpa Seipuia Seipuia'n han hmu ve che se ka ti mang e a ti thin a, Hlupui lahin Upa Zika kawm dan tawk Upa Zika kawm dan tawk a thiam a han kuah thuak thuak a, Ka pu i vanglai chuan i hmel tha awm, tunah pawh heti hi i la nia a han ti a, Upa Zika chuan Hlupui lenlai rual lo hi a pawi nih hi an ti a, a rilru tak tak a sawi ni. Upa Zika leh a hote an hawng tan an hawng ta. Ninga vel an cham hnu chuan Upa Zika leh a hote chu an khaw lamah an hawng leh ta a, nula leh tlangval an lo intlar a, an lo chibei liam liam a. Hlupui chu Upa Zika chuan a han dawm vang vang a. Hlupui, khuanu venin dam reng ang che aw, a han ti a. Hlupui chuan nui hawk hawk chungin Upa Zika chu a han kuah thuk thuk a, Ka pu, nang pawh dam takin awm ang che, i ngeiawm dawn ngei mai, a ti a. An han liam ta chu an ngui deuh rawih vek mai a. Upa Zika pawhin Hlupui chu a ngai ngei mai. An han sawi khawm thin a, Thialzawl khua a cham hlen mai, Thialzawl khua cham hlen mai an lo chak vek mai a lo ni a. Upa Zika leh a hote chuan an kalna hnuah kir lehin luipui tam tak an han kan hnu chuan a tawp a tawpah an khua Mualpui khua chu an lo thleng leh ta a. Tlai lam ni tlak hmain an khua Mualpui khua chu an thleng a. Lal in lam an pan ding nghal a, lal leh upa thenkhatin zu an lo in a. Tlangau pa chuan zu a lo sem dan dan a. Upa Zika leh a ṭhuihhruaite an lo lut chu upa ho leh Lalpa Seipuia te chu an lo phawk hru mai a. Eheu, Upa Zik, in lo hawng tawh maw? Enge chanchin? Lalpa chuan a lo ti a. Lalnu pawh chuan, Enge kan fapa Dorawta chanchin? a lo ti ve a. Upa Zika chuan, E, tui hal emai, engmah a sawi theih lo ve, a han ti charh charh a. Lalpa Seipuia chu a nui huah huah, A ni dawn tak e, Tlangaupa, Upa Zika leh a hote hi zu kha han pe teh, an hah viau tak ang a, an tuite pawh hal a nih chu, a ti a, a nui huah huah a. Upa Zika leh hote chu Tlangaupa chuan zu han sem dan dan a, an han thawk khat pawp pawp mai a, an Lalpa chuan han thlit sak leh rawh, a ti a. Tlangaupa in zu a han thlit sak leh dan dan a, chutah Upa Zika chuan, E Lalpa, i zu nge nge hah a dam sawng sawng mai alawm le, kan kal ta kha hei kan pasal tha Lawta leh Khupa hian min hruai zel a, Dorawta leh a hote chuan luipui an kan thla hnem hle mai a, mahse an kanna hnu chu kan pasal tha te hian an chhui thei zel a, ni engemaw ti kan kal hnu chuan in fapa Dorawta khua chu kan thleng ta a ni, a han ti chu Lalnu chuan kan fapa chu dam a maw? a lo ti a, Upa Zuika chuan E ka pi, in fapa Dorawta chu lal ropui tak a lo ni ta a ni, a khua pawh a lo lian hle mai a, buh leh bal an ngah a, an nula te lah chu an han hmel tha hlawm em em khawp a, an khua an changkang hle a ni, nu tawp deuh deuh hmuh tur an awm lo, an nula han feh tur pawh an nalh thei kher mai, an hnathawh kawr te pawh kan khaw nula ho incheina tluk a lo mawle a han ti a, Lawta chuan Lalpa, Upa Zika pawh an khaw nula hmeltha Hlupui zunah a uai hnup mai mawle an ti a, Seipuia, an Lalpa chu a lo meng phawk hru mai a, Upa Zika chuan Lalpa a dik alawm, an khaw nula hmeltha Hlupui han nalh zia leh hmelthat zia chu i fapa Dorawta khua chu van chung nulain a rawn tlawh ta emaw kan ti mai alawm mawle, a ngawin a sang nalh zeih zawih si, a hmel a thain a pian a nalh em em mai si a, han hmu ve la chu an ti a, an Lalpa chuan E, Upa Zik, nangin tha i tih chuan a tha hle aniang, nang hi chu ka upa ah chuan hmeltha ber, hmeltha hre ber i nia, a han ti a, an nui ho dar dar a. Upa Zika chuan, Dorawtan hmeithai fanu Sawmveli a lo duh pawh kha a awm e, Sawmveli pawh Lalnu a ni ta chu a inhmeh hle asin, a ngo bawk a, a lo thau bawk tawh sia, a lo thu hnuk mai chu ka hai ṭhelh alawm, a lo zawhawm vual mai a, Lalnu ni Lalnu ni awm reng a lo ni. Tin, in fapa Dorawta khua te chuan silai an lo ngah ngei mai. An kha khaw thenawmte tan chuan han do ngam chi rual an ni lo. Zan thla engah mihrang lam an han bei mai chu a ropui sin. Silai leh fei an lek ther huang mai a, silai an kap dum dum reng bawk a, a han ti a. Lalpa Seipuia pawh a hlim hle a, E, kan fapa Dorawta chu a lo khawsa thei viau chu a lawmawm e. Tlangaupa zu kha han sem zel teh. A lo ti a, hlim takin an titi ho ta a. Thialzawl khuaah chuan Hlupui chu nula hmeltha ber a ni a, zantin zantinin an inah chuan tlangval ho an leng khat tut reng mai ni. Rova chuan Hlupui hnenah chuan, Hlupui, hei ram lama thang chhuah ka tum a, ram sial chiah ka bak tawh a, min lo nghak ang che, a ti a. Hlupui chuan, E ni e a, nangin min nghak rawh i tih te chuan tarkun lu tawk bam thlengin Ka lo nghak ang che, a han ti chu Rova chuan Hlupui i ti lutuk deuh tih pahin a han pawm kang a, an nui dun hawk hawk a. Rova'n rophum ruk a hmu chhuak. Ni khat chu Rova ramvak chuan ramsial hnu a hmu ta a, ni hnih khat hnu chu a nih a nih hi, mahse chhui chhui la a hnu thar hmuh hun hmuh hun a awm ang a ti a. Ramsial hnu chu a chhui ta char char a, Tlai lam chuan a hnu thar ang reng tak a hmu ta a, a han chhui leh fe chuan khua lo thim dawn ta mai a, E, khua thim hnai ta, Riahna tur ngaihtuah a ngai a nih hi, tiin a han hawi vel a. A awmna chhak fe ah chuan kham a awm a, chung laiah chuan han riahna mai tur puk a awm ang a tiin kham lam chu a pan chho ta a. Khamah chuan a han lawn a, puk lian tha deuh a han hmu ta a. E, tah hian riak ila that dawn hi, a ti a, a han innghat a. A thlang lawka tui chu mau umin a zuk chawi a, zan lamah tui a hal takin a ti a. Puk ko bul hnaia thingtang ro te chu han fawm khawm teuh mai a, mei te a han chhem a, puk chhuat te chu han phiat fai a, a puan chu a phah ta a, tichuan a bawk a, eng eng emaw ngaihtuah pahin mei chu a chhawm alh zel a, hlupui a ngai hle mai a, hlupui chuan tunah tak te hian eng tak ti ang maw tih te a ngaihtuah a, hmanah hlupuiin ka mumanga ka hmuh chiah kha i ni, min hrilhtu chuan i pasal tur a nih hi mi hausa, sial leh thi leh dar ngah a la ni ang Min ti a tih te kha a hre chhuak a, a nui ta hawk hawk a. Hlupui pasal chu a la ni mai thei a, mahse khawsa thei tak, thi leh dar ngah tak, sial pawh ngah tak a ni ang tih kha chu a dik lo vang. Tunah sial pakhat pawh an nei lo va, thi leh dar phei chu khawi lam rawva chu a nui ta hawk hawk a. Mei a han chhem tha leh chu puk kil lama thil var deuh chu a han en a, a bula lung chu a chhar a, saw thil var saw ka vawm fuh chuan Ka ram sial chhui lai hi ka kap dawn aniang, a ti a, a han vawm a. Yo, ka vawm fuh na nge? tiin lunglian leng lawngin a han vawm leh chu, chu puk lung bang chu a chim ta hawk mai a, a kaw ta huau mai a. Rova chuan mak a ti nasa mai a, meichher a chhi eng a, a va en chuan lu ruh ro te, ngal ruh tih ang reng te a lo tam mai a. Chung lu ruh ro leh ngal ruh ro piah lam chu a tle deuh ten a hria a, meichher chuan a zuk en a, a phu nasa kher mai. Thi leh dar a lo awm ruih mai a, Rova chuan dim tein lu ruh leh ngal ruh te chu a la chhuak a, chutah thi leh dar te chu a la chhuak ta a, darbu te, darmang te, darkhuang lian deuh te bakah thi hna, thi val in thil diah duah te a lo tam mai a, darbu leh darmang ho lah a lo inthuah ṭen ṭun mai a, Rova chu lawm nasa mai a, hetianga thi leh dar te hi tu dah nge niang? Tunhma pi leh pu thlangtla hmasa ho dah em niang? Lu ruh ro leh ngal ruh lah a tam si. Bawm ho emaw pang ho emaw dah a ni thei angem? Ti chungin darkhuang chu a han la a, an tum chin chu a ri vu vu mai a, E, a ri van tha ve le, a ti a. Thi leh dar te chu a chhawp ruih mai a, a vai hian ka phur zawng ang chu maw? Mahse khuaah chuan mi hmuh lohin zanlaiah lut ila a tha ang. Thuk ru ila ka nu leh pa leh Sangtei nen A tih dan ngaihtuah ila a tha ang, a ti a. Hlupui a hre chhuak zawk mai a, I pasal tur chuan thi leh dar a ngah ang, sial te pawh a ti tih te kha a hre chhuak a. Rova chuan thi leh dar te chu a han rem khawm a, Ka phur zo ang chu maw? a ti a. Lu ruh leh ngal ruh ho te chu pukah chuan a dah lut leh a, lungchim chu a han rem tha leh a. Hemi zan hian a phawk leh ka mut pawh a mu tha thei lo, khawvar dawn lamah a chhing sek chauh a ni. Khua han var chuan luite bulah chaw a han chhuam a, chutah a silai mu chu phawrhin a thir them ho chu a han thun a, sava kah nan a ti a, a han vak deuh va, vahrit a hmu a, a kap a, a chaw chhumna bulah chuan a vahrit kah chu a vun a han pawt lip zung zung a, han chan a, a chhum ta a. Vahrit a chhum lai hian bawm rang lian zet a han tah a, chutah luite kamah chuan a thi leh dar te chu a thiar thla ta a. Tute ram vakin emaw an rawn hmuh a hlau hle a ni. Tukṭhuan te han ei kham chuan a bawm rang tah chuan hnahthial a phah a, ṭhi leh dar chu a rem ta a. A chung berah chuan darkhuang a dah a, darkhuang chu a len em avangin a bawm rang tah chung khuh nan a hmang a, hruiin a phuar bet tlat a. Hnam atan vaiza a hik a, tichuan khaw lamah a inphur hawng ta a, mi tawh a hlau hle a. An khua A han hnaih deuh chuan pik bawn laiah a phur chu a han thawk ru a, Vahrit emaw ram ar emaw kah tur zawng teh ang, a ti a, a han vak vel a. A silaiah thir nawi musep a thun a, ram ar rual a hmu hlauh mai a, a han kap a. Pathum lai a kap thlu a, a lawm hle mai a, pakhat hi chu hlupui te ka pe ve ang, a ti rauh rauh a. Khawthim fe zanlai mi mut reh a khua luh a tum ta a, hmanhmawh tur awm hek lo, A ram ar kah te chu han puah a, pakhat chu han phel a, mau rawtheiin a chhum a, chaw tur pawh rawtheiin a chhum bawk a. Ram ar pakhat leh a phel chu hnahthialin a fun a, pakhat dang pawh hlupui te tan a fun a, a ipte pui a ak ta a. Tlai ni tlak dawnin zanriah te a han ei a. Chaw te a han ei kham chuan a bawmrang thuhrukna lam chu a pan leh ta a. Tah chuan a han thu vang vang a, nghah rei a ngai dawn si tiin a bul vel chu a han sam fai a. Changel hnah te a han phah a, a chungah chuan puan a phah a, Nakinah ka mu ang a ti a. Mauro a han la a, mei chher tur in a han siam a. Chutah mu hahdam ang a ti a, a mu ta a. A puan chuan a inlukhup a, zan lamah a mu tha lo bawk nen tui takin a muhil ta a. A han harh chuan engtia rei nge ka mut ang le? Khua mite an muhil tawh ang em aw? a ti a. Van lam an thlir chuan Zangkhua arsi chu a lo bungbu tawh a. E, zanlai vel a nih tawh hi a ti a. Meichhemin a meichher chu han chhi a, khaw lam panin a kal ta a. Khaw daiah chuan a meichher chu a timit a, khuaah chuan a inphur lut ta a. Mi pawh an lum an lo mu reh ṭhiap tawh a, an in a pan ding a. Kawngkhar chu hawngin a inphur lut ta a. A thawmah a nu a lo harh a, Mama, nang i ni elaw? a rawn ti a. Rova chuan, Aw ka nu, keimah ka nia, mei han chhem eng hluah teh a ti a. Rova nu chuan mei a han chhem alh a, mau thing a han tuah hluah mai a. A eng hle mai a, khaw thlang lama Rova bawmrang phur intung chu a zuk hmu a, E Mama, enge i phurh khu, eng sa nge ni? a han ti a. Rova chuan nui chungin, Ka nu, sa pawh ni lo, ka pa leh Sangtei te han kai tho la, ka thil phurh chu kan en dawn nia, a ti a. Rova nu chuan, Eng tak chu ni ang maw? Mama pa, Sangte, lo tho teh u, hei Mama'n eng thil emaw a rawn phur teuh mai, a ti ringawt a. Rova pa leh Sangtei chu an lo tho ve a. Rova chuan ring takin tawng suh ang che u, ka thil rawn hawn hi kan kan phawrh ange, a ti a. A phur chhunga darkhuang a tawnna chu an phelh a, darkhuang lian zet chhuatah chuan a han dah a. Chutah bawmrang chhung atang chuan thi leh dar a rawn la chhuak ta ruih mai a. Rova pa leh a nute chuan, E khai, heng zozai hi khawi mi nge? an lo ti a. Sangtei lahin thi kual ho chu a lo en a, a han la a, a han en vel chu a hlim nasa mai a. Rova chuan puka a riah a puka a riak in chung rohlu a hmuh dan a han sawi chuan Rova nu leh pa chuan, E khai, i van nei hle mai. Hmanlai pi leh pu te ro thuhruk i hmu chhuak a nih chu. Ro phum rutute chu an thi vek tawh ang, i van nei hle ni. Engtin nge kan tih ang le? an ti a. Rova chuan, Ka pa, bangkilah hian thukru ila a tha ang. Thi te chu thulah khung ila, darbu ho leh darkhuang te hi bangkil lamah sawn thukru ila, tumah hrilh lo a tha ang. Darbu thenkhat hi chuan ka pa sial thleng ka duh a ni. Serhmunah khian sial ngah deuh deuh an awm a, darbu then hian sial thleng ang aw, a ti a. Rova chuan, Rova pa chuan, E mama, i tih ang ang chu tha lawm, a ti a. An hlim tlang hle a ni. Thi te chu thulah an khung a, Sangtei chuan, Thi kual pakhat chu ka tan ka nei ang, ka awrh dawn, a ti a, a la ta a. Rova chuan, Sangte, han awrh chhin teh, a ti a. Sangtei chuan a han awrh chhin a, a inhmeh hle mai a, a nui var var a. An han indah fel chuan zing han thawh nan a la hma deuh si a, mu leh ang u, an ti a, an mu leh ta a. Khuahan var chuan an han tho a, an hlim sang mai a, thi leh dar an ngah bawk si. Rova chuan a ipte puia ram ar a puah sa, hnahthiala a fun chu a nu an pe a, Ka nu hei hi ram ar a nih hi, lo buh chiar rawh, a ti a. Hnahthiala a thil fun pakhat nen chuan hlupui tein a pan a, a ram ar puah sa hna a han a hawn chu a zuk pe a, hlupui chuan duh takin Rova chu a lo en a, nui saih pahin Rova ka lawm e, a lo ti a. Darbu eng emaw zat nei mah se sial han thleng rum rum chu a ngam a ngam awm si lo. An lalpain a hriat chuan an thi leh dar chu a neihsak duh mai thei bawk si. Rova nu leh pa te chuan engtia han tih tur nge maw ni dawn le? an ti a. An buai ru khawp mai a, an fapa lah chuan an darbu a sial thleng a tum bur mai si a. Rova pa chuan tih dan a ngaihtuah chhuak ta a. An lalpa hnenah chuan, Lalpa, serhmun khuaah zan hnih khat riaka han zin ka duh a, chi fun li fun nga vel kengin thir thleng tur ka han zawng teh ang. Rova silai mu tur bakah chem leh fei a chher tur thir ka duh deuh a, i remtiang chu maw? a han ti a. An lalpa chuan, E, upa han zin rawh a tha lawm, a lo ti a. Rova pa chu chi fun nga nen serhmun khawpan chuan a kal ta a. Tlai thim dawnah khuaah chuan a lut ta a. Veng tawn tira inah chuan a lut a, tui te a han in a. Tunge inkhuaah hian sial ngah ber tiin a han zawt a. Anni chuan, Kan lal upa Zahrenga'n sial chu a ngah ber ang, za chuang daih a nei ang, an ti a. A in awmna te an han hrilh chuan Rova pa chuan a pan ta a. Lal upa Zahrenga inah chuan a han lut rawih mai a. E, khual tha inthleng e, nui chungin a han ti a. Upa Zahrenga chuan, E, lo thleng rawh, engti turin nge kan khua i lo kal? a han ti a. Upa Buallinga chuan, Thir ka rawn zawng dawn a ni, silai mu tur te, chem leh fei a chher tur te han insawi nghal mai la, Thialzawl khua atanga lo kal ka ni a, Lal Upa Buallinga ka ni, a han ti a. A thlen in pa chuan, E, a ni maw? Khawimaw i han inchibai teh ang, a ti a. An han inchibai a, Upa Buallinga chuan, Pu Hreng, hei hi, hei chifun hi ka rawn ken che asin, lo liak al ve mai mai teh u, a ti a, chifun khat a han pe a. Upa Zahrenga leh a chhungte chu an lawm hle a ni. Upa Zahrenga chuan chaw ei te han siam teh u, hei Upa Buallinga pawh a lo kalna thui a, a ril pawh a ṭam ang, a ti a. Zanriah te an han ei kham chuan Upa Buallinga chuan, Upa Hreng, thupui hlapui a biak fal che ka duh a ni, i chhungte hriat loh a biak che ka duh a ni, a han ti a. Upa Hrenga chuan, Iau, a van pawimawh awm ve, ti rawh, kawmchar leihkapuiah sawn va thu ang hmiang, a ti a. An phei ta a. Leihkapuia an thut hnu chuan Upa Buallinga chuan, Upa Hreng, inkhuaah hian sial ngah berah i thang a, darbu-in i sial hi thleng i phal em tih ka zawt duh che ni, a han ti a. Upa Hrenga chuan, Darbu bu khatah dar engzat nge awm? a han ti a. Upa Bualenga chuan, Darbu pakhatah a lan dan indawt, a len dan indawtin pathum a awm a, darbu hnihin i sial engzat nge thleng i phal ang? tiin a han zawt a. Upa Hrenga chu a inngaihtuah vung vung a, Pui 20 chu ka phal ang, a han ti a. Bualenga chuan, A awm tawk viau e, mahse i sial hi darbu-a ka thleng tih hi a thang tur a ni lo. Tuman an hre tur a ni lo. Nang leh kei hi thianah kan insiam a, sial kan neih ve theih dan i ngaihtuah avangin i sialpui 20 min vulh hawh tirin a thang tur a ni. I sial ka vulh manah vawi hnih note a neih thleng ka vulh anga, nangin a note zawng chu i khawm anga, chumi hnu chuan sepui chu min pe dawn a ni. Chutiang chuan thu thang se a note i khawm dawn hunah chuan thu thar dang kan siam leh mai dawn nia. He ka darbu neih hi kan lal ka hrilh lova, kan lalzia chu i hria a, ka darbu neih hi hria se chuan min laksak mai thei a, chuvangin hetiang hian sial chu inlei ila a tha i ti em? a han ti a, Upa Hrenga chuan, E, tha ti e a, upa fel leh thil phal tak, thiante hmangaih thei tak, mi fel takah ka thang dawn, ka thang dawn a nih chu, a ti a, a nui hak hak a. Upa Buallinga chuan, A pa pakhat chu a chi thlahtu tur i telh chu a ngai ang, a ti a. Upa Hrenga chuan, E, telh tuk e a, engtinge darbu chu niang? an ti a. Upa Bualenga chuan, Tian ti ang, kan khuaah lo zin la, vawkte ka lo tal ang che nga, kan Lalpa pawh chaw eiah kan sawm ve ang a, zu te kan in laiin phur takin kan han inchibei ang a. E, Upa Bualeng, vawkte min tal a, ka thian tha ber i nih hi, sialte i nei em? i ti ang a, keiin Engtin nge keinin sialte kan neih phak ang? kan ti ang a, nangin, E, mai mai a, Keini thian dun karah sial neih a har dawn em ni? Ka sialpui 20 khi vulh hawh la, kum thum chhung a note neih zawng chu ka hauh ang a, a pui 20 chu ka pe ang che. Lalpa thian in Lalpa thian inpuih nan chuan a awm Lalpa thian inpuih nan chuan a awm alawm tiraw? Inti ang a, thil chu a fel mai ang. He thu hi i chhungte pawh hrilh lo la, I nu nena in thuruk ni se, a lo darh a, he thu hi kan Lalpaina hriat hi ka duh lo a ni, a ti a. Upa Hrenga chuan, Rem, i ruat thiam hle mai, tichuan kan ti dawn nia, thir kha i rawn zawng tel a ni lawm ni? a han ti leh a. Upa Bualenga chuan, Hei, chi fun thum hian thir thleng tur ka zawng chu ka ti a, a ti a. Upa Hrenga chuan, Khawi i chufun chu min pe la, ka thir ho hi ka pe ang che, thu danga laiin engtikah nge ka lo zin ang? a ti a. Upa Bualenga chuan, E, a hma theih berah lo zin ang che, i thir nen chuan naktukah ka haw leh nghal ange, a ti a. Ni thum hnu chuan Serhmun Lal Upa Hrenga chu tlangval pakhat silai keng hruaiin Thialzawl khuaah a rawn zin a. Khawnge Upa Bualinga in? tiin a rawn zawt a. An han hrilh chuan Upa Bualinga inah chuan an han lut a, a han lut a. Upa Hrenga Serhmun atanga lo kal ka ni a, khawnge Upa Bualinga? a han ti a. Rova nu chuan engkim a lo hrethiam vek tawh a, E, Upa Hrenga maw i nih a? Sangte, i pa va ko teh, Lalin-ah a awm kha, Serhmun Lal Upa Hrenga i thianpa lo zin va ti rawh, a ti a. Sangtei Lalin-ah a va luh chuan, Ka pa, i thian Serhmun Lal Upa Hrenga lo zin a, ka nuin va hrilh rawh ti, a rawn ti a. Upa Buallenga chuan, E ni maw, chutia thianpa Hrenga lo zin chuan ka vawk patal a ngai nih chu, Lalpa zanriah min kilpui ang che aw, ka va haw phei ange, a ti a. Lalpa Dorawta pawh chuan, E, va haw rawh, Zanriah chu ka rawn kilpui ang che u, a ti a. Rova leh a thiante hovin vawk an talh a, a sa chu an chhum hluah hluah mai a. An Lalpa Dorawta a lo kal chuan tlangaupa a rawn hruai tel a. Upa Bualenga chuan, E Lalpa, in lo thleng tawh maw? Hei ka thianpa hi Serhmun Lal Upa Zahrenga a nih hi. An khua sial ngah ber a nia, a han ti a. Dorawta chuan, E ni maw? Khawnge kan chibei teh ang che? a ti a. An han inchibei a, Bualenga chuan, Tlangaupa, Tapaka zu bel khi chawi thla la han sawr teh, kan lalpa ho hian i han in teh ang u, a ti a. Tlangaupa chuan zu te sawrin a han sem dan dan a, a lo thlum tha nasa mai a. Serhmun upa chuan, E, thianpa i zu chu a va thlum tha ve, a ti a, a han tlak pawp mai a. Tlangaupa chuan a han thlit leh a, Serhmun upa chuan, Thianpa, inkhua hi a nuam ka ti hle mai, in lalpa fel zia lah hi a thang nasa, lalfing leh mahni khua leh tuite hmangaih tak a ni tih pawh ka hria a. Inkhaw nula leh tlangval an hmelthat thu te pawh a thang hle sin. Thianpa vawkte min han talh a, ka lawm hle a ni. Kan khua i lo kal ve hun chuan sial ka lo talh ang che, a ti a, a tawng luam luam mai a. Chutah Serhmun Lal Upa chuan, Thianpa sial engzah nge i neih? a han ti a. Upa Bualenga chuan, E, keiniin engtin nge sial kan neih ve phak ang le? a han ti a. Upa Hrenga chuan Bualenga chu a han kuah, E, thianpa, engah nge sial te chu i neih phak lo ang le? Ti hian ti teh ang. Ka sialpui 20 khi lo vulh la, kum thum hnuah a note zawng zawng chu ka nei ang a, nangin a pui 20 chu i nei dawn nia. Tichuan sial chu i nei mai dawn alawm. Lalpa ka remruat dan chu a tha viau lo maw? a han ti a. Doruata chuan, E, a tha alawm. Mahse zu te kan in a, ruih lai thu hi chu zuk leh a awl duh a, a ti a, a nui huah huah a. Upa Hrenga chuan, E, Lalpa ka thu ka sut ngai lo. Ka sut lo tih entir nan nang pawh sepui ka pui chhuah ang che, a ti a, a nui hawk hawk a. Lalpa chuan, E, chutia sialte min pui chhuah dawn chuan zan in chu nula leh tlangvalin an lam an entir ang che, upa Bualling lo hrilh hlawm ang che, a ti a. Chaw ei te an han peih chuan chaw ei an han siam a, vawksa hmehin a sa tui lai lai a kawchhung a thi thun te, tlangaupa pawhin Mel awr awrin vawksa a dawlh a, zan lam chuan Lalpa Luhkapuiah Lalpa hovin Serhmun Lal Upa leh Upa Buallinga te an thu a, tlangau a rawn au ta a, Khaih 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 lo ngaithla ru hei, kan khuaah Serhmun Lal Upa Zahrenga a lo zin a, nula leh tlangval ten lam a lo lawm tur a ni e, lo chhuak nghal rawh u a rawn ti a, thla eng ruih mai si a, chutah nula leh tlangval ho chuan mihrang lam an rawn entir a, Tlangval ho la insilai leh fei an rawn lek suau suau mai a, Serhmun upa chuan a rilruin, Eheu, Dorawta khua chuan silai an va nghah ve? An khua chu han beih ngam chi a nih loh hi, a ti a. An han chai leh dup dup mai a, nula hmelthain upa Hrenga chu an rawn kai a, an han kaih kuah a, an han lam chu nuam a ti hle mai a, E khai, Thialzawl khua chu a lo nuam hle mai, a ti a. Hun leh ni te a lo ral zel a, Rovate chuan Sepui 20 leh a pa chu an veng thin a, Serhmun Lal Upa Hrenga'n Lalpa Sepui a pui chhuah pawh in note a nei a, a lim zek zek mai a. Dorawta pawhin Upa Bualling i thianpa se min pui chhuah note hi a tha teh asin, a lim zek zek reng mai a ti a, a lawm ve hle a ni. Rowa chu ram lamah a tap deuh rawt mai a, thangchhuahna tura sa kah ngai chu a kap kim titih tawh a, Ramsial chiah a bak tawh a, an lalpa Dorawta pawhin Rova hi chu ka sa bel a ni ringawt mai alawm le a ti a, a nui huah huah thin a ni. Zan khat chu thla a eng hle mai a, Hlupui te luh ka puiah chuan tlangval ho an thu a, Hlupui pawh an bulah thuin zan thla eng lawmin an nui ham ham a. Rova lo kal ve a, Hlupui chuan lo thu ve rawh Rova, tunlai chu i va vang ve a lo ti a. Rova chuan nui chungin E, ramsial kah tumin ka che mawle, Ramngaw dur karah ramsial kah tumin ka han vak vel a lawm mawle, ramsial ka kah hunah nupui nei la ka ti a, a han ti a. Hlupui chuan, Tu tak nei ang che maw? a ti a, a nui har har a. Hlupui vek chuan, Chutia ramsial kah hun huna nupui i neih dawn chuan han tang hle teh, sial sa ei a chak awm alawm mawle, a ti a. Rova chuan, Nia, kan tang viau ang e, khawnge kan haw tawh ang e, naktuk ram lama han chet leh ka tum a, mu hma teh ang, a ti a, a haw ta a. Zawlbuk sir lamah chuan mutna a phah a, a mu ta a. Zingah hma takah tho va a han insiam a, a silai pawh ngun takin a han chei a, savawm hriak te a hnawih a, a cheng a cheng vel pawh kau a nuam zat mai. Zanriak buhfai nen puan thuah leh a fungki te iptepuiah a han dah a, a chempui hriam tak pawh a iptepuiah chuan a thiat a, tukthuan eikham chuan ram lamah a inpu chhuak ta a. Chawhma zet a kal hnu chuan luite a zuk thleng a. Riah buk sakna rem laiah changel buk a han zar a, zan lama tuah tur thingro leh mauro a han fawm teuh bawk a. Hetih lai hian a chhak lawkah chuan vahrit a lo chek hluk hluk a, a han veh a, awl tein a han kap a. Chaw te chhumin vahrit sa te an chhum a, chutah a rawngbawl te an peih chuan khawnge a la hma bawk a, sahnu te zawngin han vak teh ang a ti a. Luikam ram rei lai te chu a han fang kual a, sanghal hnu te, sakhi hnu te pawh a hmu a, mahse sahnu thar lutuk a hmu lo va, tlangawi pang lam tlem a han zawh chhoh chuan ramsial hnu a han hmu ta mai a, Eheu, a hnu va han lian ve, nimin lama hnu a nih hi, engatinge tlang lamah a hniak a chhoh le, kan chhui chhin dawn em maw ni le? a ti a, mahse khua lo tlai lam tawh nen naktuk zing atangin chhui zawk ila tha ang a ti a, a buk lam a pan ta zawk a. A vahrit sachhum chu a ti lum leh a, khawthim hmain zanriah a ei a. Buk kawtah chuan mei a chhem hluah mai a, thing lian tak tak a tuah a, a ling huam mai a. A buk chhuatah chuan changel hnah a phah a, a chungah a puan a phah a, a han bawk a. Hlupui a hre vawng vawng mai a. Hlupui khan i pasal tur chu thi leh dar ngah tak, sial pawh ngah tak a niang min ti a tih te kha a hre chhuak a, Hlupui mumang chu a lo thleng dik mai dawn em maw ni le te a ti a. Eng eng emaw ngaihtuah a, Hlupui a chhar tirh lai te kha han ngaihtuah chhuak a, a hmuh tirh a Hlupui balh zia te, nu nge a nih nula a nih pawh kha a hre lo va, a lo inbual fai a lo inbual fai hnua a lo nalh zia si te kha, khatia Hlupui puan phah chunga a lo muhil a chawn leh mal han nalh zia te kha, Hlupui hi chu a englai mah hi sawisel tur a awm lo a ni tih te a ngaihtuah a, zan te a lo rei chuan puan te sinin a lo muhil ta a. Zing a han harh chuan sava an lo hram chiah chiah tawh a. Rova chuan a hmai te han phiah a, a silai te han en nawn a, a tlawlh dawn loh hi a ti a, a hmania ramsial hnu a hmuhna lam chu a pan ta vang vang a, khati chen zawng kha han ni phawt rawh se.